rokon mi sang then riat na ziak tu rina boy tlung pe ka pa atu ka chuan tlangwal ho chu han tho sapin tuk chuan ei turin manin lam chu an pan sanga mikhwal ho po chuan mani thlenin tur theu chu pan hlomin senale an mikhwal tlangwal chu anin chom ho ve naka in an thlen chuan tuk chuan an lo la pe lo dewa mi pa ho chu leika puya thuka chang soi chuan an ti lai laya mikhwal tlangwal chuan paru ma chu kan thian pa pakhatin mu che chak zia hi a soi fo maya ni zana ron leng pakhat zok bem deuh tren ton kha nia atu mangini lo thu soin amit meng en lo phei chuan buanzol mi sang hau ruma ni arin om lo top zuk nia tini chanchin hlir mai soi maya ani kha kan khotang wal ti thiam ania khuwa kan thlen huna phei chuan ke a in I chanchin a soi thiam le zok don chia a soi ngun khopang che atibal bala ruma chuan le tamai mai thin hian o engma soi tham kan ni lo hi kan ni na bak in mian soya kan che pamhing than ve mai lom tina nui huka engengama soyan phul luai nu chuan tuk thuan an eita mikhwal ho chu an lalpa ho chuan an hoa hokonga chuan rokon kho ho chanchin chu soin an ri hlut hloma anupa in sena chungchang chu soin hauruma fapa sena kha ani kha srangmana sop chau tu chu tian tlip chuan hauruma mikhwal pa chu ameng phok na samaya angoi deuh wang nu chuan ekhaya rol thar chuak zot chau ni main ka ria trum thum ngot vai bel ka chuan kai tirasin anti chuan an thoma thange mai tluang taka engemo chen an kal nu chuan mani khuwa chu an thleng ta theu hloma hriang zolal pain a in chungan lu chuan anupui fanau tele upalo om chu an lo lom hle maya aniro chu a hoi tak ngul reng mai engdang wang nilovin an ho kong tluana ngai tua phubalak dan turmol mai chuan aril ru lu hne matin ni zanri khama aupa tenen aron lu khom kima an rik lai hnu chuan phubalak dan turmol mai hian mi mola hel kama nein mikap porun maya tuna la anni khitiang khuariang rong run turin tlangwal kan nei mol silo tibung vutin athozui hula ngoi renga anin en he ho hnu chuan ni iom lo hlan khan kan lo soi zau zawa so kan kho thenom pasal tha thang vunga so wa punila hunenga mo chen chu kan tlangwal te han rual sela kan lo ti dewa upa paka chuan ati chapa ani chuan kom lo hlan point khuan lo up that pi lama kan khotan thil thain lo ngai tu chuak zuk nia tuna tu thi chuan che mai thei kan ni si lova thang vunga chu fawanga wa zain kum thar fawang lama che zai re lila that don chu a lo ti bowa upa pakhat chuan hun han liam deuh ma se phuba le sailhum nget ngai lo an ti khamo lo ti ve thungin chumin hu chuan ti danga paka in hlim takin zan rei fe thlengin an ti zuita fawang tho tira chuan rokon khuwa mikhwal tlangwal pahnih hi aronin zuilu thau maya pakhat zok in silai akin pakhat zok chuan feiki barnal zet mai hol thunga sakhila hi aron zon nal mai le ngal hauruma in chuan panding nala tualan thlen chuan an aw langin tuala bok rangi chuan alo ngur chura in chunga tang chuan nu se ni ron chuaka mikhwal mela mu chuan a usoyete ni rengin lohoro u eng ti zai zia in ron lante hlol alo ti siama soilue chuan nu sen khongai chungte tian zo chuan ani chuan anu le pan fe thu le a uram wa thu alo shila soite thian dun chuan leika puya sa chung hatin an chan ngal soka chuti lai chuan nu sen in zu fang ron chop thunga
an rik lai chuan hauru matenu pa churon thlengin e khai luaya sena lo thleng toy mo kan ti lom le indam thina lo mo zeng ti thila ani inon lante hlol hauru ma chuan an tinghal mola soilue chuan engdang ni lo ve riang tlang lalpa karon tlan atang khan in khuwa hian kalunga len riau maya kapa hna soin in unau in vathok chhota ula an lalpa hna mi pom don le don lo te han chian ula mi lo pom thei don chuan pe mila ni mai lom alo ti ol sam then maya kan unau hian karon thok chhawani hi ati chara hauru ma chuan an en wangin nia a thalom zanre khama lalin lama chuan han chuang kai la that don chu alo tia zanre hun don ruya chuan sena chuan kot chua sanghal hadaw cham wanga silai han lon zuin chumi nu rei vak lawa chuan mi pano pang hovin sanghal sum nga zet tur thau zet mai hiron zonin ruma tele kapuya chuan anon ngata soile anaw khuanga chuan aron chan puya mi pano pang sazon hoan sem nu chuan arapan rep dul mai chuti chung chuan azat vezet chu mei thaile chum chia deuh ho an sem zo vekani zanre kham lenglen hun don ruya chuan soilue te u naw le hauru mate chuan sachia da pain lalin an pan chho traka lalpa hna chuan thilom zian han thlena saiza ma chuan e khai chuti zong mo kholian hlel lo mo kan thlang hlel le ron pe mol tak teu alo ti su maya reivak lawan ti nu chuan hauru mate chu an chuak don ta soilue chuan in rin hlel dala zakham nan kan silai khu nu chela kan ti deuh na in ve na na chorna om zo kan i miau mai chia fei khu kan nu chia zok mai nge tin lalle midang lo om ve ho po chuan than ti hle ani an chuan nu chuan an ngoi deuh wangin saiza ma chuan vunga valupa le kan pasal tha te kha vako te le tin vanlung urzinga rol thar uai to pakhat chu tira amilam ten ron thlen chuan saiza ma chuan riang tlang lalpa ron lam tu zinga tlangwal pakhat le anawan ron kala kan khuaron pe man du thu an ron thlena thu dik ani thei rualin khoen thlatura ron thokpo an ni theya chuwangin film khur thu hla uluk takin aral veng in daula zolbu ka po in ban pha ka in ral thuam ka chopula asualowang tin an ho dona en thlatu kan mamo dona lo shelok ula thange tin engemon soi ho nual nu chuan an trin ta hloma atuka chuan soilue te chu an cham ha dama nileng mai chuan hauru mate chung ko thil tul chu ti puin an ri khut renga zanri khama anin thiar hlan chuan taya kan soi tawang khan naktu kan thok chua kanga luai te hi en thlatu ni thei ti hriain film khur thei topin nunglama mit nei angranin in khosadon nia hauru ma chuan ati chara atu zinga ni chua meu chuan sena te ho chuan an thleng thui man viau mai luite kama tuk thuan bar tura cholin in po tlang takin an ti bora limle in po taka ni ngamozat an kal hnu chuan si zol khoram chu thui takan lut towa soilue chuan sena helai hen milong nga kula zanrea kanon chua kanga ti chuan kan kal ngal wang don nia tin kholam chu an pan san ta anom na chu abiru viau maya konga tangin hlalem lo na muero chu har hle thungani an ni ro chuan konga kalte chu an mu chiang thei viau thunga soete u naw liam hnu chuan kanom na hi abiru viau na palom thei ven thon thua in sonila thaw masin le sena chuan atia anom na tanga fing khat zen zona hla mong zung thar hnuya puk ang renga chuan anin son ta diala zanrian ei kham hnu chuan meizuin vaibelan pak tal hloma
khua thim to wangin mei eng an chu lo chuan an ngai tha thokhat ani khua chuan leng ho ara khuang chua sena te ho chuan ngai thla thapin an ti zui bala lalpa sai zamarem ruat anga an mi khol te chin bi zui ho poin an khua thleng le toin lal le upa te hna an kalna chan chin chuan thlena lalpa ba zara chuan an rilai lai mai ton luaya an pasal tha pakhat chuan poi khoi tum hmel an put lo ba ka sena te hoin an kalpui boka ramri tangin karon kirsan tamai ni kha an ti chuan saiza ma chuan nia ramri pi alam wat hen kher kha tu lem love in ngal tha kan ti ha te zong ani hi sena te ho po tluang takin aron hole tura ngayang alo ti ve thunga lim taka ti lua in ha zu ten zung nu chuan an trin ta hloma zan lai ara khuan thlui lai chuan an rala mei cher pahnih ronin zui chu sena te ho chuan an thlir thapa tihan lo om ula kawachian ta nge tia tho vutin sena chu mei cher eng lam pan chuan akala thuideu taka kal nu chuan kong thlanga thingbul phena chuan thuin phim khur le ngak hlel zet hian alo ngak ta are nga ma chuan mi som ni chuang zet tur hi aronin phurbor lu ka sena chu atom na tang chuan chuakin uluai kha in chung kwa chawin ni nange alo ti chuan an ni ho chuan phut deuh dual lain an ui hruai pali chuan an lo ngur char thunga han hau nakin soilue chuan nia kapu chung tele kani te chung kwa nen karonin zui ta duwa mai ni hi kapa hei hi roko na kan thlenin tlangwal sena sang mana sobzal tu chu ni hi an ti zui zata apa chuan o tlangwal phanchang toine mo chingchaw ti na kalain sena ivana sa om ve mo ativang maya reilo te a chuan muaka te ho lo nga na chu thlengin an phur chu anan sing salea anin pe nu chuan muaka le chan bo ka chuan ma hruain sena le hluana chuan nun dal ve thunga an nu chu a thei anga thupin nun thu mai pialama chuan kongpeng an thlena piangin an kal lo na lam tur zela chuan fungan bun zel boka zan khuan kal nu chuan ngopui dur khup mai hian thleng ta chu ngoton tira luite lungpherin pha zur mai kama chuan ria buk sualin mani ti thei ang tin an phusamar mara sena chuan luana le chan bo ka te chu chome zong tura tirin an ni chu thalne nan in zui chuak ta ngal thara chobel min zen zona chuan sanghal sumli vel tur zonin anron leta buk tuala chuan sa chu puenan rilai lai mai an zinga mi pano pangpanga chu an phur zual hle maya chutian rik map lai chuan an ui pakhat chuan luiral chu thlirin angur char renga sena te ho chuan an ral thuam chu vatin ui thlir na lam chu anan ena nimbung hingkal zat chu muin tlem chuan anan nai phei dewa anan mu chian meu chuan keite than kin to hian alo mel run mai chuni in sena chuan enga nge mo khatia miron ti ral khel mai le tinua nuwa chunga sanghal ke thia pakhat chu wala in hoi kha nei la miron ti boi hlek suang che tin keite om na bula chuna vom pheya keite chu rum charin reilo te a chuan sanghal ke chu charin akal son ta buk tualan thlen phei chuan sena I hlau hlek nange khuanga chuan alo ti hau maya muaka chuan maya omlo ula chuan kan sen thoronga hian a man le mayang mole tina nui bak sau maya sena la chuan silai ka ngamani silova tingena dang om heklo lo ti buin midang ho chuan an endu kher mai zanan mudona chuan aralveng panhi zela in chok turin an muta chutia karkonga zanli an ria nu chuan rokon rama an lut le ta
มัวกะจวนลัวน่ะโบกันเอ็นเฮียนขัวลำทามินหันทกเฉาตาอุลาลัลปานเฮน่ะกันจินฮิหันเทนุลาทางเอตีนอันนี้ปนิปอจูอันกัลงาลามีดังจูโอยโอยกัลเซลินลุยเตกะมาเฮียนอันเรียกเลตาอาตูกะจวนขัวละตอโลบกาตูกชวนในขมาจวนเซนเลสวยลุยเตจูมัวกะหูจวนซาจงอินันช่วงมาสาขัวปอจอมกัลเซนโซนเจ้าอันนี้ตัวฟางินสลียนทำเดวปอเบยเซียนตูมันนี่อันปอลเตมาลำชุงรัวเลาฟิงไอมาลาจวนมาช่วยอินขการกงกลางปุยจูอันจัวอันมาลกรวมโซลันเทนโดนาจวนงอยแต่มัวกาเองเงี้ยมมีมอลนี่กันมาลำหิมเลาเรียวินจุกเรตละตียาเสนจวนติบัลมายามัวกจวนเลาชอนฟารินทิลนิเทนี่ทาวรัวลินกันข้อสักดานหันไงตัวเฮียนอาโอมวิโอเนียมาเซฟิมขุดลุกจวมละวังตีนันกัลตาเซลาอันมารวมมันแทนโดนรวยจวนหันดิงดัดินเสนจุกงวนไม่ทิ้งจวนอันโลนาอุลุกเซตาอันมาลำรวมหลังไทยจินันทีร์จวนอันมาลำลาลุตุกลาวจวนวมเทียงอันเลาวิรจุกมายาทิ้งจังจวนฉุกทัวอินอาเทียนเตเนนัจวนอาทิลมูจูสอยาติจวนอันกัลเลตาเซนันวมเทียงหมูน้ำมุนันเถนมาเดวจวนหกชุยเล่ขวยทอมริมุมไม่จวนเสียทอมในงำนิโตเฮกสูเล่ฟิมคุรตะกะเวนายเซลินลำสมทุมเวลเซตลาจังจวนเซนเล่มัวกะเตจวนจันินเซมินสาวมจูอันนันตินวังอาสิไลฟุงขัดเรียมตีไม่ตูรินอันกาบรัวตะทอดไม่สาวมจูฮุกตัวรินทิ้งอลอนจอกจูอัตลาทูมดูปาอันทั้งเดวกอร์เตรุมาจูนลุมทัตัวไม่อาปากจอกเอรอจูอัตลูกมุนาจูนัททิซอยเดร์ไม่สวยแต่อนรอนเทนจวนสรวงจูปวดทัวอินกอร์กัวมาโรจวนซาตาชูนปัจจังเอติลวินขวยลักอินเวนตูลเมียวเสียไม่เชื่อชินสาวมปากจอกจูอันปวดทุงาอันนินไปเฟลนูจวนอันนินพูดตัดลวยไม่เซนจวนอินไม่เชื่อค่ะนิมชิงคานคูลาขวยมินจารเนบดูไงอาติเล่าไม่มัวทุ่มมัวลีเวลันกายนูจวนขวยปอยน์อันตรีนสันตามุนเริ่มจังไล่จวนอันไม่เชื่อจูวมิตินอันโจลาอันหาลุตุกจูจงเปรำปอมลวินอันทุ่งอ้อยลกไม่นี่อันเจ้าจวลปุยเรนนัวอันนั้นอินเอ็นเจียนจวนขวยปัญหาขัดอินเสียจูอันอมนาลิมตะกินอันนุยเฮาไทยตานี่สอยลวยป่าจวนริดพูดจุงะจุติตะกันมันหมอเวจุเลตีนอันนุยห้ำนัวทั้งโดลันขวยกอลฮิจูอันบวยท่ากันนี่อาจังเลียนจอกฮิตลานเชียจวยง่ายเซลมายาอันตีเพยจวนอันนุยน่าสังเกไม่เซนเตจวนละโดนันช้ำลายคนหัวเมนจูคำจวนแคลเซียมเลนไม่เชื่อเลยกุมุปลัมทำมิลตอกจวนอันอินเชื่อช่วงเลตาจนอุทังเฮรเซนโซนวกจะเปคุณโดนรวยจวนรกอนกดชัวจูอันอินพัลเทงตะลลไม่กดชัวชูละลุงตัวจวนที่ฟิล์มโดนปาทุจอลินไวเบลเลตุยบูรันจุลัดลมาอันหาดำเดวติกาจวนเท้าสังอินเซนเลลัวนัดจวนละดาวชามินตลางันติรจุยดอดมายาตลางติรทอมจวนมีปานเอาปังหูจูรังตะกะเกาข้อมินมันโมเซตเฮียนกดชัวลำปันจวนอันรอนตลานคุรุมมายาสวมลุปันหิจูโซนินขัวจวนอันอินจุยลุตามุบไม่นี่หารู้มาเลเดงอเตนันเทนจวนชังเจนอลปุยจุนหุดเชียนเซนเลมัวกะเตจูสวยลุยเตป้าฟ้าเลสวยนี้ภาษาหูจวนสัจเจดาไปน์ลลินาจวนอันอินจุยชาวดาลาลัลปาเลอุปหวินันเลวมูจวนอันล้มเล่ไม่ข้าเซนาอินวารอนโลติงอมเวสายจามาจวนเลวตีเลวินอันนี้จวนอันจันจินตลางปุยเลอันเต็มทาร์เตจุงจางจูอันชิลซุยา
hunin herzel chuan fawang khua chu liam puin thlasik ni lo eng le ta chung ko tin mai chu bu seng tura in puwa chain lo lama an che suo mai bun han seng zo meu chuan chung ko tin mai hian an pem thar ho chu bu chim tura somin tlaya chuan an zo to ka tam hi an phur ho tir thina bun han seng zo meu chuan soiluai ta chung ko thum chuan bu phur som thum vel lai an nei ve ta nge ni an lom tlang hle mai zan khat chu sena te ho chuan soyani fanu thang veli an rima thil chi sang soi nan ti lai maya mo ka chuan kum hluya mua liam ta lian bu ka pu kha a chemak thei khopa thlasik line tum khat chu ameilum ai lo mu thlua a napa dok zu maya a tu ten kapu khai napa tolania tinan an kai thova aron har chuin su thuin ekhai min hril harani hi adai du tolom le an ti chu an monu phei chu uak tur mai ni omasin an ti chuan an thoma tha hle mai chumi kum thlasik chu an na hle maya kumu pala malo ni chap nen an bol pu chu na tamau mai sia bu seng zo tangin ni tampola liam lo tia chuan a thla tu te hnung zuin zing von zola pan ve ta ama pathale kom nu mani mai pialama atha changdal tu berangai akai hruai thin berla fawang tuilian atla hlum mau mai sia chutia bol pu turan nei miau lo wang chuan an uile zual hle ani lalle upate mai baka mi pui mi mir chuan an uizia hi an soizing du maya chuti na kalain an khonu thloi tlon tlai thazua mai hau zawi chu khosigina thla du hlek lo mai le ngala bol pun nei talo rol nen a chung te chu an buai hle ani tlangwal ho nularim te po chuan an soile nak thina zan khat chu mual moe chuan kan pem tharpa khi in lo chi ngai mo hanen reng hian marade thiam hmel te nia an tia midang chuan atu bernge ni tian an zo chuan soyani pasal chu an soi zawa midang te po chuan ani om te take a an lo ti thu maya atu zingkara chuan hau zowi pa patlae chu soyani te na chuan zulengin an pa nen chuan anin zui hota nap maya patlae te na nan thlen chuan hau zowi mardek tur chuan anan nge na ani la chuan akhai marka dek ngai lo hriat la ka hrena hek lo tin chanan kho ngial na dek turan ti tak tlata chuan adek ta nge a chutia hau zowi mara de wang lai chuan atul chu chaw mai ro in thla hrung reng su an lo ti lai laya ani chuan upain khal pui an tiang chi kha awatul mel vemole han ti wangin ani chung kwa chu in thoi tur chuan anin puwa cha ta chu maya ama bok chun thoi tir ta chutian thoi ni tlai lama chuan hau zowi khosik chu re in adam ta via maya mi zong mai chuan kan pem tharpa mar han hriat dan em zia chu tinan soita supa ti chuan bol puwa an hmang chun zom ta nge ni zan khat chu ati dan pa nga in zanlai ar khuan hnu dewa hian romani chu leika hmora wazunga azun zoa in chunga lu don lai tak chuan ral halutuk lova meicheron in zui thluai hi muta arang taka anaw ro sema chu kai thovin athil mu chu ako mu pa zolbu ka hantlan tala kan thil mu hian hril to khai tin ro sema zolbu lampana tlan vele achung te chu kai thovin arala hnai ni mele in siam thuai ula in saseng turin in buat sayang u tin an thenom ho chu an kai thova ti chuan in kai tho chong zelin karlova lalmuala chuan an tlim ta hmur maya ro sema zolbu kan thleng chuan bobel hrula tang chuan ring zet hian usuak thoteu aral ni om tak kan hmunia a han ti longa tlangwal ho churon tho phakin
ro sema soina laman han thlir chuan meicher tam tham zet mai ronin zui dua chuan mu ve ta valupa chuan rorel ngal zungin lungsa buaka feile chemkeng tlangwal panga atira pi puliana chutiang zat bok chutirin tlangwal somrualin silai fungni humin nunaw ho chu mun himlama anliam pui thunga khoveng tur tlangwal engemaw zat nuchiain midang zong chuan kulshula valupa hovin tranan lo kho thungani anin peifel nu maya chuan mi parual somnga ai chuan an tlem lo topang ti hriat tak mai hi aral thuam fam kim nen chuan aronin zui dua an hmashruain lungsa buak zon an thlen chuan in ral thuam kha lea daula dingro tuna hian hual chunga omin thingzik bula zong dan beang chau in ni lian munga chuan aron ti teng chuai maya aral ho zinga pakhat chuan oron chuana lam chu silai han ka popin chu vele an chaklang chu oron chim tai mati mai turin ari khian aron ri thlata hum maya aral ho chun mang anginan tal buai kher mai le rokon kholu khana a chep lai le biruk na turvan em na lai lo ni chap nen mienga maza chu lungchuan hnolina chilani ama hruai ho chu kullama an tlana kulina lo dang si anu khoi ho tlan let la chu engemaw zat pi pulian chuan kongthlanga hnol liamin engemaw zat chu kopanga khong bet box sia andin huna khol tak mewani chuti na kalain kullama tang chuan silai ron puak thuain thalaron sur zuya mitam fe chun tu le ta an ho tu pa chuan ring zet hian hetiang mai maya hriang zol wal rual kan zam ngai lo phen tur zong ula kap le tang o ati lo mai rei moi to kanin ka hnu chuan kongthlang lama naupang ho kal thin nam hu fu hlavin atam zok chu anin sa seng ta engemaw zat chu an latang khang thawani valupa chung lo ma chuan in malama thalle silai in nunglama thalle silai nun hlut chu in ral thuam tel lo khan kullama hian ron pheiro kan silai mu le thalfang hi den cheu chakin anom hle thei to lawania ati cher chak maya chuti lai chuan tlangwal then khatin mecher chit sa pathum hi kulatang chuan aron kho chuaka mel malam somni tling lo deuh chu mecher enga chuan ron chuakin an mel an en rengin an zuam nge mai mut kham lo le chau ti hriat zet hian apui thi san niom fashanin an ding por phang maya valupa chung lo man khongai bidang ho khanom zo an ti chuan an rel ru zo to thuin an lo changa ram lama tang chuan pi pulian le lungsa buka tang ho churon thlengin pachuna chuan naupang ho savave konga khan engemaw zat chu anin saseng ani mel kulai ko vela khan chesual pon nokang an thoma thae mai tina nui ho maya kulkong ka chu hongin tlangwal ho chu anon chuaka anral man te chuan hnungkhir ngau mai ni chuta anral te hriam threi chu khomin silai fung ni feipanga le thal engemaw zat chu kula chuan anon thlena anin peifela chuan aral veng panga silai fung thum hu min an hnut chia khuwa chuan anin zuilu tamup mai ni lalmual an then chuan an mi man te chu thingkhon hrula thut tirin tlangwal ho chuan an venga valupa te chuan tlangwal pathum tirin lalle nu nau te chun ko tira tlangwal pathum chuan mei pui lo chep thungin lalle changchenol pui aron thlen chuan khoi khuai nia lalpa chuan ati bung hut maya an mi man zinga pakhat chuan hriang zol tlangwal te kan ni kan lalin phuba la turin min tirani alo ti zuai raya lalpa vek chuan tuala hian tlangwal ho khan hreng han siamula khung phot mai teu an chin tur chu naktuk lama kan ngai tu don nia chunglom liam le nun na chan te kan neem
lấy cái bùa trăng hiền in bệ đàn chú hàn thẹt dọc tè thì lâu mày valu pa chung lo mà chú lấy cái bùa chôn lo nín lúc lâu cái nôm lo va liam tua rồi mi pasari lai kan này ngày tua mẹ ron ni lo ve tin anin bệ đàn chú an soi zuya đầu thua mà sắm gì rồi an cáp chum muar mai tin an clip chú mi puyan thum huk mai ni atu kualo var chuan tlangwal ho chu anin be nalaman liam le duaka kul malama anin be na chuan ruang pakua muin anlun la sau sawa dailama chuan an seng hoita pi pulian le lungsa buak vela chuan ruang som chuang zet ve mulein silai fung thum le fe engama zat an khom le boka tlangwal jinga milula khailo te chu oralu lak tirin dailama ruang seng hoi polan oma then chuan kong lo thianin thi sen bonia nuai mai chu then khatin vaivu chuan an lo phul mol thunga anin sing sak fel nu chuan ni lo tlang sang viau to khuwa in zui lu tin kalpa thing tuen sa chuan lalmual zolbung hnai lam an mi tang te da na shula chuan kong chen vela sang hian thang te an doa milu chu puma da thungin chumin hu chuan tu thuanei turin manin lam chu an pan ta hloma mani tuala bo hla cham wangin in chungan lu nu chuan aran hnuai chia theu bokani chuna chuan lalmua lama an kal khom lea azi khian an ji hut mai chuti lai chuan lalle upa te churon chuakin lalpa chuan on thian khura mi pui rimur chu thereng vuak thlak ang mai hian an re ta du mai chuta saiza ma chuan kan tlangwal te huai sena zara khuati tur kan la neya kan lom hle ani aralu hi naktuga kase chalin kan ayanga kanu pahovin an vokin min lo do hlom don ani chu han tin mi pui chu lomin an au dur maya mi pui lim sa hok na salutuk zuala re nu chuan tlangwal ho khan chon khon ula kan mitang te hin pedon nia tuipo ni thum tal chu chop ula thang an chung chang hi upa ho nen kan relanga kan valu pa te pan hi khan min uap ula thang ati zui lova chumin hu chuan mi pui chuan trin dar ta tlangwal ho chuan in tin mai chu lu chuakin chole chome ang chuan khona an mitang te churon luin an reng siam hi arin hle maya thing tuai chon purwal don hi thuk tok takin awang hlam ni tla adung hlam thum tlain an phuna hlam le tang phel zeta sanga chuan akham phei zonga thing tuai phur chuak vekin achunga chuan thing tuai akar ku tumleng velin an ram vekani chumi pia lama tlangwal panga in silai le thalnen nileng zan khuain anin ven choka zana phei chuan apia hlam thum leka chuan men chem eng reng bokani atuka chuan aralu chuan lama nileng mai chuan lalmuala rivut vutin tlaya chuan puar takin ruen the mupa an mitang te po chu ruai chole sa chu hlui vein ma se mani thian telulam na ruai chu an ei tui chia launi turani pur khopa ei pon omlova lalle upa te thuangin an mitang zinga panhi chula chuakin lal inan hruai phea lalle upa te chuan hei in kholama zual ko turin kan chua don chewa rokon khuwa hi nang niang mai bei chi kan ni lo thu te lusei kan tlem te lul nen koi kom thinang thapatran ruala ngai laya ani lo zonga min ron bei hi kan lunga dam lo hle ani chu in lalpa hena chuan zu thlen ula in thian te hi sepui pakhat zelin in tlan theyang thlawoi ni det main iron tlan turani chuti ni lo chuan thisa tuka ngayang cheu tin ipte puya chempui le bu fai an kar kong tlazan tur meital bom vaibel le vailo a tirin an tir chuak ta senele muaka te chuan valupa chung lo mahovin tlangwal som rualin ramri thlengin an wathla nge ni anin thendon nia chuan
กันลันเลอุปาเตทุวกทากดานินเชียดข้าอันทูจอมินรอนเจมาอุลาทางอาจุติลาวาอังเยวเงรเล่ปองปอร์ซองอินข้อสักโดนจวนนัวมินซาลาวังกันหลังวาลหูจุสอยลาวแรงมีปนเอาปังได้วากปอยน์ไซโรเคร์นิลาวินทัลันมังชีนตีเทหิลแรงสูวาลุปาชุงโลมาจวนอันตีดำดูปาอันมีทาเตกัลเลียมนูจวนงอยเตวหอปอยน์ซาเปลิลาทางสิไลนีเซฟุงลีงดกันหูมากันโหลดซ้ำกระริงเล็กเล่าไม่ตีนวาลุปาจูอับหูเล่มายาอันนั้นสอยหูไล่นูจวนสเปลตูรินอันินรวมหันตากงปางไอเป็นสันินลวงหุ่นรำลำปันินอันินจุยตาทรามาอันกัลตุมนาฮีอัลลัดเดววางินตีลวยจุงินอินฟิมบอร์จุงจวนอันกาลาอันพูดลังเล่อันนี้เฮงอฮีรำพารนวมตักไม่งปุยอุนการะมัวลินพารจำดูร์ไม่เนียสาเหนันดูเล่อันนี้กูเมงมาจัดเลียมตาคานเลียนกูงเล่เอาเตสเปลินันกาลาจันทุมันเรียนหูจวนตุมปังเกวะลิมตะกะบุกตัวละสันจันมับลายจวนอันบุกชักละมาจวนเองสวยเรียลให้เทสีเหลาฮีอารอนพุนบุลมายาเลียนกูงจวนตุยตูไม่นิจูอติลายจวนแดงสูรินารอนวอมตามายาอันพุนัสลอมเคร์ไม่อันจีงะเตลมาลานเอาปังเดวปฐุมเพยจุดเท้าจอกินเราดิ้งจูอันทอมเรียดนลามาจวนง่อยเริงินเฉาตามายาลวงหุงการะกาลริซุนจูเรวักลวันเรียนหูจวนเทเรตะกินเรตะวังมายาเลียนกูงจวนโอ้โหเฮติจวนเฟลดอนเล็กเล่าไม่บัวยาไม่เชิดขันชิดถวยอุลาบงเตเลนูเลียนเตเนนขันยังไงเวนเตงูมีดังจงเฮียนไซโลจันเซลาตีนไม่เชิดอัลไกเฟลาจวนอันอินจุยชวกตาเราดิ้งทอมันเรียตมนาลายเวลอันนั้นเห็นจวนอันนั้นหอยกัวละไม่เชิดเองงดจวนข้อหอยจูอตอยในสมัยซีเนนอันบวยรุงฮัลเล่ไม่อามาเลสูนูหมูจุสอยลาวแรงอาทอมตักเงียลปอเรียตูรอมตาซีราวาอันมังอังจวนนั้นหันอาวาอัลลาเรวังไม่ซีไว้เองมาจัดอันเอาหนูจวนอันเกียงะทิ้งตุลวงเลียนเจ็ดไม่จูอาริรุกาอันนั้นเบลเจียนจวนจูทิ้งกรองจวนเราอมนีนดีมตะกินันปดชัวกาคูรซอยจุงินอเมงปัวรูไม่แนนนวมละวันติเคร์ไม่อาจิลพวนตะบัวไม่เตจูอันเกียงสุยจามหนาจวนอันนั้นสุไฟทัวกาอันบุกละมันสุกปุยจวนทัตกินักลเวมายาอันบุกันจุดเห็นตุมปังล้วนมวยรอจวนรอเลียนเอ็มเฮียนอาออนรัวมายาอาเทียนเตจวนบอมรังกัลมอลินอาจานจวนอันหอปุยตังดไม่นี่อาตูกะสัพพุรตูรันจุกัลเลจวนซาจุอาอุยไตมาติไม่ตูรเฮียนอันบุกเวลจุอาลาอุยทางหุรมายาซาจูอาลาอุยเอ็มลาวาอันพูดหอตะทวยาควรเห็นปอจวนเราดิ้งจูอาลาบวยเล่ไม่ขาลปุยจุมนีงดอันถอยนูปอจวนอาบอรอตอลมายาท้าเดรเล่ไม่จิงวันโจลปันตาเดรมายาอาท้าชันริงาลลเมียงมายาอันินราลินชัวปลายน์อาช่างตะลาวลาเวโรอันทหวยไม่นี่เฮวเชนเรียดนาตอบเลตทุดไม่อังไงนมทีเน่เฮทนทุเตหิทนทุเนียอังไงนมไม่เปียละมาเฮียนอาเบงวาร์ทักเตลากันปีเลปูเตหุนาทิลเทงทีนช่างทาร์เตนกันเชียดวักโตโลข้าเดงสูร์หันเตียงจีเตข้างจีข้าอารอนเจ็บนัวเซลมายาคัวเรียปอทนทุลุตักตูรานี